ni som ni pali la chu minute tinin a hnai tial mai box sia ni som ni pali na ka tana ni chuan in lua tur zon chung nen akal zong nen ni som ni vela chuan ka chuk nge yangai don box si kar ni po a to lo atam thei ang bera marka sabulaka omanga yani ka thianu nei chun tak me rozi bula chuan engkim ka soita a ka ti reng kha in pom du lo tlatani kha boite kan chuk le ma in I mangai thu hril nge ro min la ti zui boite kan chuk le ma in I mangai thu hi hril nge ro min la ti zui ka ngam chuang lo engtika ma ka mangai thu hi ka hril ngam po in ka ring lo mi pathar ton po ka chak chuang lo ka superman a hi tongmi lovila thatur ka ngui bur reng maya ka pa po chuan engma min zot lo ma se ka na ti chu a hreve reng thin kanat zual a hlo wangin engma min zot ngai lova marka sakal san turin min tingai heglo abulaka omchang te chuan karil ru in markas ka mangai che ka mangai lutuk che ti in ka bemol mol thin merinai chungchang ero asoi ngai lova lampo alam ri to ngai heklo ma se athin lunga chuan ke ni lovin merinai jok chuan huna chang hnem jok ti ka hai si lo om dun hnem view ma ila merinai chu ka thik ngoi tho ni som ni palia na kan tran le to don ti te chu ka han hrila a hlim lo kher mai ani chuan ni tin zan tin kanin mu angai ani chu atia keipo chu ka du alom ni tin mai chuan kanin hua darkar khat lek po ni se abulaka omlo chuan ka ngai ngal ngoi zel chuna anin lama kan omduna zana ero kan ina aron leng thin thung kapala hi enge mo hriat ni marka sa aron len to hi chuan alen chualo poina muda izel ma se kan pahni tan chuan an nuam da izok kan du danin kanin fiam theya athin lung chang velo ma ila atak satal kabula a oma vanduai em chu kan bik love ti in ka in nem chop thin kamit kha chuan urlok zana min han kis vong lai te chu alang chuaya zep lo chuan kis le kha ka chak ngoi ka nei theina turani phot chuan afa pai po ka hrelo che sual ma ila mual pho ka huam thlap ti tur khopin he mi hring pa hi ka hmangai ani ka hur her wanga ni lo ka kholo wanga ni heklo ka hmangai ema midang tan ka phal ngang lovani ka bula chau om se ka du'a me chedang amel hlek po in kana zok zel hetiang em hian mi pa hi ka hmangai ka in ring ngai lo ma se achang chuan chu tiang thlenga ka ngai tua chu ka in sit le rum thin hun la chu aliam ve zel mai boxia kan in kalsan hun po a hnai ta tel mai tu khat ka leng chu rin lo takin alu om lo ve khi amaya thilei turin ka tir lok visala ti in nudu zuali chuan min lo hril fi awata anu nen chuan kanin koma kan ti tui ngei mai chuta nudu zuali chuan a hrimin li marka sa hi du zong ani ve rengem aron ti thut mai ka thingpui in lai chu ka hnar khu chua hiala a sa thate asin e engtia tu in mo ka hanti ba noya o ama hi du zong ani em tin min han zot le a chan thiam a har ngei mai ka hrelo tinge min zo deuh thuta ka hanti le a then omte zong le kan chung te po in abial nu anga an ngai vek che alom boyala chuan ka thian nu alom atitat boxi che a hanti a kana zok mai min du ve ngai don lovani ti chu ka hre chiang tel mai sia hei aya hria chian le chu ka du to lo ka hnu ka ul deuh ngal der mai ma se ka nui lui shama nia thian chawalom kan ni ka hanti le ringota ma se ka hrelo wi ti kha I du ve dewani lo mo aron ti le a chan dan tur ka hreto lo ka lai vek to ka ngoi renga chuti lai chuan marka sapo chu aron thleng ve ta a dokana hi ka da mai o ti na thil leite chu dokana chuana da a min ron mu chu a hlim mel kher mai yes ilo thleng dai to ni mo ka duat ti in min ron nuya kan bulan chuan ron thu ve in engein lo soya aron ti a anu chuan nui chung hian inu pui tur kan lo soya
zon pui ngai to a hun ve to alo ma han ti a an ner nu mai hei heta hi ma hi thut reng hi ti pa chuan min ron ko ka fiam thu ti chu hre tho ma ila ka lo hlim veng mai nu du zuali chu anui ta hu maya in ngai zong mang si lo in zui reng box si lili bialpa athin rimange ingam donem ni a han ti le vela bialpa nei bok leo tuna chuan a bialpa ka ni mai ho lili leng da yang tin min pot tho lopa nu du zuali chuan min en zui renga marka sahi ka mangai tak zetani ti hi a muthiam ve emoni ka ti man hial kan chuak dun le ta a khuwa avo ema wang chuan kan kalkual pe tawak lova kan spota bok chuan thudun le in kanin kuale ariala sayang kallo maila a hanti chuai rai maya keipo in kallo mai kadu ma se ka kallo chuan ka hna ka chan mayanga sin kalo ti a itel lo te chuan engtin nge ka omang ka khuwa har don e mai ti na nuka ul lek mai keipo in ka ngai don lutuk che ma se ka kal nge yangai sia vacation mangin local le mai la ka hantia kanu chi ina om don na sin chung ko pa ber kani to si a ka kalsan theinang tin min changa kanin kalsan hre ngoi ani kami tui chu ka dang zo le talo zoite te chuan ka in hit fe ya in du to lo la kalo text che emo kalo biak che po in rang takin min lo chang vat zel to ang che ti in ka chala chuan min ron fop zewa ka feel veng thei kalo mai mi ching top ka chala aron fop ringot po tiang khop chuan nuam ka ti ania ka hmuya min han fop le pheise chu ma se ka du thu sa mai chawani si kalsan ka du lo ang bokin ani po chuan ka kalaphal ngang lovani kan company ron join ve mai la kan pu te kalo bi ang te ati hiala ma se chu ti hanti rik ngot chu athamuan thak lo boxi chu baka ka pa hian arem ti don lo lutuk hre chung chuan ka hnial zela Bangalore atanga min ho san don la ya ka ui ang chi khan tu na hian min ui ve thungani ka mangai che tia kuwa ngoi mai ka chak kuwa chu ka kuwa theya ma se ka mangai che ti ero ka soingam si lo eng ang po in hanin kuwa na sa thin ma ila ka tan chuan anuam fam kim thei thot lovani e tlaya lo ni a kan in thleng chuan min thla hole ta an ina leng tur hian taxi te hi ka mangle top zel kan scooty nei chun hi ka pa hian alo mang ve du bok thin sia a buai thlak thei ania kongpeng atlan liam thleng chuan ka thlir zui vonga tluang devin o ka mangai che du takti in keima hriat tham lek chuan ka phun sapa in ka han lut chu ka pa chuan e boi hei in lengi nei ania alo tia sitting room lama ka in leng nei chu ka han en chuan in leng ka nei to zonga ka biak chak lo ber ani hialang zurui le taxi driver ho te po khalo leng le se he mi hring a hi chuan ka bet hazokang chu ka in leng chu e mi pa ani lo mei chi ani mei chi a po ka mei che huat ber ka mangai ber marka satina em tu merinai nge kha ani min lo la nui sang zui ka lo ngak reng che a atia vatlo popania ka du ni ma se ka pa aum ve boxi a phur lo tak chuan ka han nui lui ve a ka ruma lo lut ro kanin kom don nia tin ruma chuan ka luta aron lut ve mai boka kongka chu ka kal ngal room set hian ka mela engei du ka hanti thora ma se karin angani hau lo a in thashun mel ema kamita po min en ngam lo thil dil che ka duwa a hanti tham tria ka ma se ka huat na le ka ngei na azia om pha chuang ei lo a che zia vel chu kalo ei lo tul mai soivat ro engei du ka hanti vin le hlura she mel tak chuan muang chang hian ka ma a chuan aron thing thi tamai engthil ngei ti a kalo ti vaka chuta atrap tamai lili min ngai dam ro atiringota ka hrethiam lo ka oman nuam lo vek thei hial enge ka chungai ti suala engthila mo ti in ka hanzot leta marka saka kalsan kha ka in sir ngoi ani ka lo lap mangai reng ti hi ka shelovani atita a ka ha vek thei khuma chuan ka thut noka engti turin nge min duwa ka hantile ringota
mit tui tla phung chuan min ron ena min pelet le ro midang tan ka phal lovani khongai takin ka dila che ka hmangai ani a hanti le luama oi ka tra chuak jok ka so bor thei hi lin ka ria hui ham engtia om tur nge po ka hrelo ka hma a thing me vin min ron dil chu ani a room z chuan ka mela engtin nge ka ti vak bik chuan anga nangma jok ini kal sana itina ni kha ka lo ti hlur maya ka tho ka ha avek thei kum thum chung te meu kan lo in zui to a min duat ziate min hmangai ziate le min kher ziate ka lo haider thina ka in chir tak zetani min pele tram ro ngai dam dil tur che le he thu hril tur che hian ni lengin ka lo ngak che asin idu dan angin ka omanga i soya piang ka tiang ma se hei chau hi ka nge na che marka sa himin pele tram ro a hanti le a atrap zoi mai ka puak ke lo chau to marka sa hi bungru ang maya du ne na hlan chon the niam ni nang hi ani phu to hlol lo tu na chuan ka ta ani to ka ti ve mak maya akun renga min kalsan the ani lo marka sa hian min kalsan thei lovang aron ti zoi sap mai eng moi soya ka vin lek to min ti thin ri matume moni he nu tak hi chu min kalsan thei lo mai po ani lo min kalsan thiang lo a han ti le a ka thin rim to ngei mai ka dinga engwangin mo nangma jok ini kalsana engwangin nge a kalsan thei lo bi kang che tin ka zot le a heta chi a hian ani khovela ka thu hriat du lo ber mai chu ka hriat tak ni chiang fek fok hian marka sa hian min la mangai ti ka hria keipo in kala mangai ani ka soi du lo viau na a ma se du thlan tur dang ka nei to lo lili marka sanen hian voi tam tak kan mu dun to ani tin min hril ta ni kha katliak no phian ka hria ka bing mup mai ma se dan rual lovin ka mit tui chu asur zung maya ka tong theilo ka shoka hian no tu a om ta thian ka hria ka ti pal ma se i hria tanga yani iril ru ti nat ka du lo mishing ve tho ka ni hi lili ka mei chiat pui ni a ina thi ka du bik hlei nem tin ka ba na chuan ron vuana rang takin ka lo pai thak sak ngala nang le marka sa eng tin moi soya in thiam lo mel tak hian a lua buk ngawa andika lom kan mudun fo to ani a hanti le a o awa han ngai nom lo ber mai em soi tur po ka hrelo voi engzat te ka hanti ringo tani kha kum khat kan ni tlin chi atang khan ka chiar seng to lo ala ti ta deu kabul hnaya khan chem te emo silai emo chu om se ka in that du hi alang ka kho mu te chu a fi alo vekin ka hria ka ti pal o lili min ngai dam sham don nia abak chui thu ani e ka kalange tin min chua santa khuma chuan ka boka lukham chuan ka mai hupin chuak em hian ka trap hom maya ka mangai ber atel lova ka om theilo chuan ka mi hring huat ber merinai chu voi duai lo alo mut pui to amo ani theilo ka ngoi ani thelo tal zokila ma se enga tinge kha mi hring nu khan min ron sil kher ala mangai ve thu aron soile tangala oi ka holutuk ka pan ka trap thoma hriat ka hlau boxi ka tra chuak boxi awan hre om tak ni e kanin ton ma thil da yani ti chu ka hria in ngai zong ania sex po lo mang ro se ma se hriat kher kha ka du lowasin enga tinge marka saka tona tang hian ril runat na hian min zui char bik mai le cho po ka e theilo thil dang ka ngai tu theimol lowani choi kham ve le chuan ka pa chu a chuak ngal da ya marka sa lo len le aring ani nge yang message ka donga ka lo leng don aron ti tange maya ti bakin ka chang lo dariat rik ma hret chuan a lo thlenga ka phur lo kher mai min be bora ma se arul tok bakin ka chang lo ka dan chuan angaya ti thata bik lovaniang enga tinge iwan chau mel em ve I trapem ni imit te kha abui vekania atia ai traplo tai ka ho kha ka mu a chu wang chu aniang ka lo ti a ka oi lo
kha i o po chang ve kalom tunge vel che soiro tunge ti trap che ti in ka kuta chuan ron vuana ka in sum thei ta lo nangma hian min vel trapani ka ti ta shrep mai ka hnuka ul le ngala ka va tra bel si em ka mi tuipo ka dang zo le ta lo marka sa ero chuan ria thiam lo mel tak chuan min ena keiman mo lili engtin nge ka ti che a han tia hre oma ti mel hle mai ngai na ka hrelo merinai thil soi kha ka benga aron rinon mol mola ka dinga ka mai hupin ka traple ta hom mai min ron kuwa enga tinge boite ka ngai ti thalovania ti in min ron thlema ma se kalo nam son vaka nang hian ti in kut zung chal chuan ka han ko ka ma se ka soizom theilo a hril hai kher mai min en tlok ringota ti sual ka neem ni enga tinge hetiai om thuta mang an mel tak chuan a han tilea chuta vin zet hian ibial nu hlui i du em merinai chuan voin tlai khan voi tam tak sex in man to thu kan ina nge hian kalin min ron hrilani chu chuan min tina min vel trapani ka ti ta vak maya a mel chu makti na hli na khada angai na a hriat lo mel kher mai merinai mo an lo kalamo atia an lua dom vong mai akor oma chuan ka tham vaka min hril ro thu di ka ni em mo soi ro ka ti vaka a he apet fana ka mi ta po a en ngam lo nuailama mel chara a za mel kher mai soiro marka soiro thu di ka ni em ti in ka zot le a ka o po a chuak thal hei thei to lo muang chang chuan aron hoi chuaka o adike aron ti zoi sapa ka thing nok mai thu di ka ni ti chu hre to tho mai la marka saka nge tonga ka han hrele chuan min ti na zual kher mai ma se marka sa ero chuan chu ti taka kalo lak nat na chan chu a hre thiam chuang lo ani nge yang ma se lili enga tingai thin rim ema merinai kher lo po midang te po kalo che chual pui theya kan in hriat ma dai te po in ngai zong te chu ka nei ve fowa enga tinge ka chunga I thin rim ema ti in min zot le a ka in ring man lo a chan chu ka hmangai che ani markas ka thin lungzong in ka hmangai che ka ta ni turin ka du che ka pasal ni turin ka du che ka ta chau ni turin ka du che ani merinai hi ka thi ka kimi tak ngial po hi ka thi ka sin ka ti ta phiar mai ka in sum zo thlot lovani ma se ka han soi chuak ta chu na hle thoma ila ka thol ve hok chuan ka hria ma se kala sapup pup tho angoi renga mit khap mi lo chuan min en renga tronga tum ei love moti tur khop chuan angoi ta wang mai enga tinge ka dik lovem ni ka hmangai ve theilo che em ni ti in ka han zot le a ka zak pe to lo kan ni tur ang kan ni vek to tho an lu a thinga ni lo li chu tiang tur ani lo ati zoi sapa ka lo mai mit sing top karin ang chi ani min du ve don chuang lo atan chuan thian chau ka ni si mai mit sing chung chuan enga tinge a chan chu min hril ro enga tinge min hmangai ve lo enga tinge min du ve lo ti in ka zot le a hetiang em atlom hi kala nei ngai lowasin mole lili ka hmangai che alom ka thiani ni a ka u nau nu ang chi ni ibula om reng ka duwa nangpo ka bul hnaya om reng lakati itel lo chuan ka khuwa a hara ka hlimna te ka lungai na te le ka lom na te engkim ka hril ngam na om chuni ni ma se chu tiang khopa ka thian ka kom ngei em chu athiang hlimna hon sak tu tur le ka khum min trom pui tu tur angin ka lo la suang tu ngai mi lo che asin ni lo li thil dika ni lo ke chuan me che pakhat ka khoi che to a me che khoi chiat le chu ka du to lo nang phei chu ka phalul lowasin li tin min chang ta ni kha ka orol top chuan ka trap hom mai li ti na che ka du lovani in thiam lo tak chuan a han ti le a markas kana to kana zo vek to hei aya nat le hi ka du to big lo tin trap chung chuan ka lo chang le ta thing thi chungin ka trapa ani ero mi tuitla zoi na ding reng thung
ka thowa ka mit tui ka hru a atlai to ho to ro ka ti deuh muka lili khongain ati lai chuan vin zet hian ho to ro ka ti chu kamu du to ti in pon thleng chuan ka nam chuak rok roka hre omati mel kher mai hre mel tak chuan akalta a en po ka en zui du lo kong khar chu ka khar maka kamu ngal mak ka pa lo holai po ka hrerenga ma se ka va tho chuak pe to lem lo karil ru ka siam felta marka sa chu ka thei ngil maka ngai ani ka thei angem chu ka hrelo ma se ka tum ve angai nak tuk tuk le ni som ni ani to dona na thok turin phai lama ka let le angai to tho boka na chau ngai tu atumila zoi zo in ka thei ngil ve thei ma na min du lo tu le min mangai ve lo tu lo mangai renga lo von tlat te chu anep thak e mai du le merinai nen chuan lo in renew le se lo che sual le eng ang ma se ka lo boi ve na tur om to lo ka thin rim lutuk chu karil ru in ka ang bor bora chin khatte ma ching lo chuan khowar thleng chuan ka trap char char ringot mai ani ehe ke hi merinai fanu zo ka lo ni reng lo mo ka du mi alovania ka pa chu oi ka thinarim lutuk ka pi po hian a hriat pui vek ti na chu ania oi enge omzia lili ang chi in ke po ka sapup pup mai a hre om lutuk ka hnuka ul ve hial ka pa hian ka nu chau ni lovin ka mi hring huat ber mai merinai po alo mut puyamo pi apa chuan merinai alo mut puyamo enge ka thil chiar hi omzia tu fa ber nge ka ni ti in ka pi ru ma chuan lutin ka wa ang ngal bor bor mai ka pi chuan min lo ena a han thodeu haka lo thu te heta hian ti in min huya abula chuan ka wa thu ve ta pi kanu hi tu ber nge ni a kim kiminge lili nge merina I ti in ka han zot le a tu fa ber nge ka ni ka hredu ani ka pi chuan zaidam takhian boi hei wang hi alom engkim hretura ka du che lili khan he diary himin pe a ani na taka chuan ipa chiar turin ati ani ma se ipa chuan a chiar du ngai lo a chan chu hun kal to te chu hriat chual le a du to lovani a hantia ani chuan tuna hian khonge lili chu om a thi to em ni ti in ka han zot le a ka hnu ka ul treu to mai ka shelo boi chiar zo photla engkim a chiang vek mayang ti in min lo chang le a ka kuta chuan diary chu kala hum renga ani chuan ka nu hi tunge ka han ti le a o lalom kimi kim kimi hi inu tak tak alom boite atile boxi ma se enga tinge merinai le ka pa hi an chet chual fo si tin ka trapur to mai a she om e mani ma ni pa te ngei mai na kanu ni lo midang alo chet chual pui chu an nulat tlang wa lai dai po ni se pom thiam harani zaidam tak hian ka pi chuan chu wanga lom ipa hi ingai damanga yani engkim thudiki hria tangai ipa hi ngai dam sham sham ro o boite a hantile a kamit tui ka dang zo to lo pi lili tal hi mu ka du ani abula min hruai ro a hmangai em marka sa fanu ka ni ti hi hril ka du ani ti in ka pi chu ka ku a ka trap top a om na ka hrebik lovalom boite engma ka hril thei ri lo che I zo na zong chan na chu diary a khana oma chiar zo phot ro akar lak lo a I top san dai chuan engma thil om zia I shedon chuang lo merina ifa ini lova lili fa po ini heklo ka fapa markas ming than zuala le ka monu ka duat em lalom kimite fanu nei chun tak mevini ti in ka sama chuan a chula ka thin rim mani merinai huat sa na kalaya anje chual fo thu ka han hrele chu ril ruan nuam theimol lovani ma se merinai fanu ka ni lo tala ka tho huai mai nakin loka thudik chu tu te ka atangin emo I hrele don tho sia chu wang chuan tu na hian engkim hriala ka du ani ti in ka pi chuan min hril le a ani le pi apa chuan diary hi a omna a hremi alo ti na em ni ti in ka han zot le a pai turin min ti a ma se ka da thatla tani kha tin min changa ani chuan apa chuan lili hi a huwa em ni tin ka zot le a holove anun hlui te hria chuanon le adu to lo wangani atia ngoi reng chuan ka pi room chu ka chua santa
boite in ngai zong an lo ni ve to a sex an lo mangte chu a om lo hran hlei nem chu wang ringota marka sa I huani chuan I mangai tak tak lo waniang chu baka a ho e mai mi padangan tamalom lungai ma ta che tin Rosie chuan a thiam ang tok chuan min hnem mol mola Rose ka ho hlei nem ka ho phal reng lo engtin nge ka mangai ber chu ka huat theyang ngai dam tur po in ka chunga engma ati sual hlei nem merinai ne na sex an lo mana wang khan ka poya soita eti na po ni lo keima jok hi ka in huani a hun kal to wanga ka lo thin rim ve ringot hi ka in huani tin ka lo changa boite ha dam ro email tha a ilak boka I piana nal boka he Mizoram chunga hian nangma du tu che hi an tam lutuk marka sa aya tha kan zong don nia ti in min ti hlim chu atum ve na samai marka sa aya tha chu an tamalom ma se ka mangai ber marka sa ero pakhat chau a om si ani kalo ti chuai rai mai a thiam ang tok chuan Rosie chuan min hnem char chara tlem chuan ka thol ve ta hokin ka hria naktu ka engkim lo pe fel vekla in lua turpo khulama ka thian ten min lo zon mu sak to ania kan pahni in kan om to don nia lungleng lutuk turpo azia dewang ti in min nui suka ava phur om te chiam lo tak em ma se ka pa tan sum ka tho chu ave angai boxi tlaidar nga vela chuan ka ho a nui mel put reng chu har takani to marka sa chuan min biak chu atum na sa a ma se ka chang du lo ani ne na kan in lai chin na hiti top ka du malampan ka du to tak zet ma se tu na mai chuan ala har tak zet ani ril ruwa a renga thil dang ka ngai tu theimol lo ka ngai lutuk che khongai takin in muang ikal ma voi khat chi in bia ka du ani tin message tam tak min lo thona ka reply du lo lui char chara markas ka mangai che ka mangai lutuk che ti te chu ka taipa ma se ka clear le vekzel zana lo ni a pon veranda a chuan thu in thlaeng chu ka han ena ka lunga wa han leng tak em ka mangai markas sa ka ngai ani atel lova om chu a har don ti ka hria ma se ka kalsana trul tlat si thian lani tal ila him takin kan la in ko mai tur keipo hian enga tinge mo kalo du kher le ka thiam lo uvekani re chungin ka mangai thu ka hrila ma se ani chuan arem lo thu min hril ta kha nia min du ve miau lo tu chu ke a meichia zokina wa zui rem chu ka tum lo bur markas ani ai khan enge ka that lo na enga tinge min mangai ve mai lo le tin ka trap zoi mai nu ka nei ve to lova kanu ang main min en kola min du thin lai te khan kanu chu ka thei ngil mak hial thin ma se tu na chuan kanu chu ka ngai to tak zetani he khovela hian la om ve se chu tu na te hian amal chunga mu in karil ru ha na te ka hrilanga min khongai ve tho chuan ka ring kata ni ve ngai lo tur marka sa chu kumkhu atan kamang thra angai ta re tak chung chuan mi tui tla zoi in ka engkim ka mangai marka sa number sayang tia ka save chu ka han en wanga mai mit ching chungin ka delete ta markas min ngai dam ro o ka mangai che mangthra le ka thian du tak mangthra atu ka chuan sim ka thar ka leya Rosie le ka tho pui te bak chu ka number ka pe du lo ka thom noken tur te chu ka han pek fela ka sim card luiro chu ka pai bo mak marka sabeng be min le sakpo chu ken lo ka han tum view na nga amana to boka ama hriat ringnan tin airbag ka chuan ka khung ta thowa flight ticket po amma atang ta in kan lo book fel to kum thar ani angin nun thar nen bul ka tran tak tak ngai to ani thom no ka pek mol lai chuan ka wardrobe chunga teddy bear lian tak marka samin le sak ngei mai chu aron tlanol mai ka han en wanga ka hnuka ul le don tlat mai kapa alo luta rang takin kamit tui ka hru'a teddy bear chu ka chara a omna ngaya chuan ka da let le a ikeng don lovem ni tin ka pa chuan min zota o hetiang lom rual kani to hleinem ti in nui chungin ka lo chang ma se ka pa ero athu tak hle mai boi i thian nu Rosie engkim min hrilani ati tamaya
lal Rosie thin hi chu o ka pa ka tha lom ka lo tia ma se ka mit tui chu a mu mai hau lo ka bula chuan a ron kal hnaya boi inwa om to lo ma se pa ila nei ania ipa kala dam hi iril ru ana ni lom ni ka ma a hian trap ta che ipa hian ka the mang che idu to kin trap ro atia in suma wa har em ni lo pa ka tra chuak lo ka lo tia ma se dot ka soyani han aw vak la chuani tra chuak mayang atia ka han mai mit ching wanga ka aw ta vak mai ka ril ruwa chuan marka sa hlir a oma ka tra chuak zual ngoi a to pa chuan ring em hian ka trap ta a ka in sum thei tangang lo chuak em hian in sum hau lo chuan ka trap ta vak mai ka ngoi ani boi trabro idu to kin trabro tin ka pa chuan min ko a ka trap top hlei thei lo pa marka sa hian enga tinge ke hi min du lo enga tinge ke ain mirinai so adu zok mo pa tin ka om chu ka chum vaka ka pa po chu amit tuet la zoi mai ipa kala dama lom boite lungai reng su trap bor ro amma ai lo in sum na zong te khalei bovek ro tin duat takin ka sama chuan a chula kana tak zetani enga tinge katani ve theimi lo tur chu ka lo mangai em mai le kan kalni tur lo thlengta taxi an chuan kan bung ruwa te chu Rosie nen chuan kan da lu dun mola ka pa po chuan min lo pui ve poka ka phur lo tak zetani in thlen vele min lo kol don ni o tluang takin in kal don nia tin ka pa chuan min kwa hre tak chung chuan taxi chunga chuan ka lut ta ka pa chu ka wa han ngai le don tak em earphone nen hla ka ngai thla ka mai mit ching wanga ka mi thla chuan thil dang mu tum viau ma ila marka salo chu midangan leng ve mol lo ka mi tuya lo tla le man to aniang Rosie chuan ka mi tuya ron shuwa ka mi ta thib lu tuka tin chuan lam ka lo siam wat ma se dot ka soiti chu a hre chiang ngang mai nia ani ka ring tin min lo nui suka airport chu kan thlenga ticket vel kan buai pui ngala dar kar chan ve vel nga alangai zui ka wa han kal chak lo tak em kan kal huna thleng trepa keini po kan lo in pe fel wata check gate ka wa pan tur chi achu ka hnung lama tang chuan marka sa o ngei mai hian lili aron ti thut mai ka beng cheri ni se ka ti ma se ani hau lo ka wa hoi phei chu marka sa ngei mai alo ni a atlana sakher mai a sampu a hu vek markas engei lo ti ka lo ti fata a thol hluam mai lili enga tinge engma min hril lova kali tuma a hantia a ha lutuk chuan a oma dom vong mai markas nang nen hian engma soitur kan nei to lo tu na tang chuan ka thian ini to lova ka mel hriat po ini to hek lo ka lo ti a lili kan tlai nge tin Rosie chuan miron kaya mang thao markas tin ka kal santa security check gate a chuan min check zova ka wa hoi pheya min lo la en renga amit tuya tla ti po chiang takin ka wa mu theiani ma se let le thei kani to lo hre tak chuan ka kal santa na kan tho tan nia tangin kar khat lai alo liam le ta kan office po kan tluang phian mai kan manager chuan ka presentation pack te chu min fak thei ema lili promotion mu har to lovang tiamin han hril te chu ngai thla kan nuam ngei mai ma se marka sa ero kala thei ngil thei hau lo ka thei ngil lo mai po ni lovin engtik lai po in karil ruwa ala omani ka number anei to miau silova kan in bengai to lo shim Rosie nen kan omdun to awang chuan han chet vel po a ol sam sota ma se arukin bathroom a marka sanga in ka trap fo mai huna local zela February thatop kan lo thleng le ta der mai Rosie nen chuan zana zu han indun zeu te chu kan ching phian le ngal ka ruya piang chuan kala trap zia zui zu han that lo zia hi chu o ka pa nen po akha tokin kan in bereng zela marka sa chanchinero kan soi ngai lo engtin nge a tak ze lang le merinai nen khan an ni le ta ngem le
ngai tu tum lo po hian a ngai tu lo thei lo wani he mi hring pa thei hil nan chuan hun ka walama mo hnem don tak em zan tam tak ka mut thei lo pha zia na kan thok rim boka ka tak sa po a chaw thei khop mai thuak kan seng hnem bok nen duty hour pel thak ten na kan thok thina a chan po ka taimak fal wang le kan office that na tur ka ngai tu awang po ani em hran lo marka sangai tu to lo nan mai chawati kani ma se ka tan chuan omzia a om lo khop mai ka ha thlon hi ani ringot ma se kan office ta ne ro ka ha thlon lo thung employee dang ho te po in min fak thei hle zan khat chu kan manager chuan tu ma holo tur office a hian after party kan neyang ati tatlat maya enge omzia ni tu ma chu kan ho ta lo reng boka hola chuan kan thu khoma kan ma ta ka stage tero te a chuan manager chu adinga zanin hi kan company ta na hun poimo takania kan office a employee zinga ka ngai nat em nula mel thatak lili zo than pui birthday ani ati tamai ka phuzok mai ka birthday ani ti reng ka shelo ka phone number hi tu vak ma ka pek lo wange tu man min uis box si lo FB account ka deactivate box ya ka pa line min uis box si lo Rosie la chuan min ril box si lova birthday galber hian ka thei ngil makani chumole stage a chuan min ko chowa happy birthday to you ti in kan ha tho pui te chu an zai rual thapa min surprise chiang ngang mai kan manager telin kan va hian kan office section b ka employee ho te chu somni panga vel kan ni a pasari chu Mizo kan ni a adang zong chu namdang ve kan ni cake moi em mai hi kan tho pui te zinga mi pani ritu le priya te chuan an ron choi pheya happy birthday lili ti hinal em hian lo inzia ka kum somni pali ka lo tling ve ta der mai ka upale ta sote keima berin ka birthday ka lo thei hil mai chu ania azia lo thin te zan in zet zong ka hlim ve tak zetani manager chuan soidu te inayem a hanti vela ka lai lek mai oi kalom lutuk in zawaya chunga kalome hetia ka tan liawa aru ka ke kin lo siam te hi ka ring lo shim kalome thian te u tin ka han nui le sena kek chu zaitum chuan chemte chu ka han bana lok o lili thildang surprise tur che kan la nei a hanti le a eng tak chu ni le ang mo light chu an han off feka kek bula bati ti lo chu eng tanga om lo awa han tu lo tak ka zak zok hial dona lom le chu ta ka sira tang chuan gi tar per ri ka hria a thluk chu ka hriat to hnuani ka hmangai ber che du lai ka thin lung zong in boite ka hmangai che ka thang ber che du lai kum tluanga tan nang chau ka thang ber che ti in onal tak mai hi aron zai bok ka khur nga zoi thei a chan po chu hla chu ka hre fo to ani a zai tu po chu ka hria a o phei chu ke aya hre chiang an wang ngotang lai taron enga ka oi theilo marka sa chu gitar ko in kalama muang chang in ron pheya kamu mange mokati man hial zok gitar chu ada thla a ka mazon taka chuan ron dinga chet po ka che ei lo mit khap lek lo chuan ka mel tlok ringot mai ani markas ka lo ti thei trok ka kuta chuan ron vuana happy birthday sayang ati zoi sapa midang ho chu an lo ngoi thiap mai heta engei ron ti engtin ngei local thei ka ti hu maya anui suk mai engtin nge ka hmangai ber tel lovin ka om theyang voitam tak biak che ka tuma ma se I number ka nei thei ngang silo van nei thak takin engtin tinemo in manager hi tunge ani ka hreta a ka hnam dang thian nei chun pu varma alo ni renga abak chu I hre thiam to mai in ka ring a hantia kala bo hu mai ai ka hre thiam lo engti turin ngei local ka hanti le a chuta ka hmalama chuana vuana lili ka hmangai che ka hmangai tak zet che ani itel lo chuan ka om theilo min kal san lul su ati tamaya markas min hmangai amo ka o po chu achuak trok ani o lili ka hmangai che ka hmangai lutuk che in office na thok ho zong ma a hian ka soidu ani lili I love you a hantile a
kutan lo beng dur mai ka lom boxi ka confuse tho boxi zak boxi chu ka mita vai don hi lin ka ria chuta athing thia zungbun nal em mai hi a ipte tang chuan ron phora ka ma zona chuan ron le kangin lili min nei du angem atita ni kha ka mui ka hupa ka thi dang lo chau vanram nom zia te khin nan tu na ka om dan hi mangta se a om lo shan lowang kamit tui ka dang zo lo khovela kami pa mangai ber mai chuan in nei puya min som ta ni chu ka oi theilo kamu mang ni tat hian ka ria tap chung chuan o ka ne yang che tin ka kut ka lo do a zungbun chu min bun tir ta in ku azing viau to ma ila in ngai zong anga kan voi khat in ku na ni za po don lo chuan kan in kiss tangoi ngoi mai kutan lo benga awa han romantic chiang tak Mizoram chu ni se khatia in kiss vel kha kangam bik te ulo ma se vai che ho mai bula khan ka zak pe vel lo mi tuit la phung chung chuan ka nui sen sena ka mangai che markas ka tia ka beng bula chuan zoite hian aku sayang kamu aron ti zoi sap mai annita yes anin ngai zong ta e ka va han lom em lal merina iwa han cho turu tak em tuna chuan ama ain angai nom zual do ne oi ka hlim veng mai engtia om tur nge po ka shelo yes tin ka han au fak ringot mai ni kha